Kumtin khel lava lo thleng thin naupang Sunday school in khom pui hi alo valu te lul em kan thiam ngai lo thu in chang te pathian thu chang te le pathian fakna hla te kan zira kan thiam em zel mai si a kan dam chung in kan thinlung a hian a cham reng to don ani pathian thu chang le fakna hla inti siang na atana kan man thin te hi o khovela thil inti siang na dang ang hi ani ve der mai si lawa pathian thu cha pon chwa na le kan nun hruai na tora in po cha na te an ni jok si a chu wangin in el ma ila kan in er hau si lo van lama tang te khian a mu nom ve thin ngotin ka ring ani naupang fel tak tak ten special item an ron din chwa puya amu nom angai nom boxi awiom arei lo thin e ma semo kan tile sham te ang kanin khom pui hi ala zo reng hleinem kumtina in khom pui kan nei thin te hi chu rehearsal chaw alani hi in khom pui tak tak chu chhum zin na pya ram nuama khian chatuana tan kan lamang don ti hi in ngai to ve ngai em o chu in khom pui chiak ve to ngai lawa chuan mo voina no pangzong zong te hi kan tel kim theilawang ti hi ka hlawani chu wangin kan thu zirte kan hla zirte le kan thungai thlak thin zong te hi ho u atak takin inun pui thawang u kong khar moya in khom pui chiak to lo na hmuna chuan kan la in to khom ngei don si a chu hmuna chuan mu le ngei chu ka du anga itel nge yang ti hi min tiam theila ka van ti em ve o